Kan thawnthu ngaihthlak lai bunglina ngaihthlak chhunzawm leh ila like, comment leh share te min lo tihsak leh dawn nia. Room atang chuan ka chhuak a, thutkhawmna lama naupang chap ri leh hmeichhe tawng ri ka hriat chuan inleng ten nih ringin thutkhawmna lam pan chuan ka kal a. Naupang kum nga rual pakhat leh kum li vel bawr hian toys an lo khalh a, hmeichhe pakhat hian nau hnute pe chung hian a fate ni ngei tur che tla chu en a. Chu nuin min hmuh rual chuan nui sang chung hian, I lo chhuk tawih law, hei kan ni deuh nuai sia hrethiam rawh aw, nizan te i mu tha em? a ti zangkhai vah a. Nui lui sang chung hian min en reng tu Aaron chu en ve in, Mu tha e, hei hi i fate mi? tiin naupang pahnih infiam te chu ka melh zeuh. Chu nu chuan a fate ni ngei tur chu en in, Aw ni e, an harh te nia, lo thu rawh. Mala, nang hi nupui i nei a, i va tawng tha duh lo ve, a ti nghal zung zung. Patling taka awm turin ka nupui hian min hrilh a, chu chu zawm ka ngai, min lo thlem suh lal thel, tiin tak hmel deuh hian a thu run a. Nichin lawka thil thleng te kha hre tawh lo ang mai hian a awm. Oi oi oi, zan khat lek nupui nei ve dek dek a, i inla patling maw? Eng ang pawn inlak puitlin tum mah la, i hmel khan a support ve lo, a ti deuh hlarh a. An inpawh hmel viau mai. Keite chu ka hmel tha em alawm. Inpa saw chu a hmel en ai daihin a patling, a ti ta khauh a. Chu nu chuan rum fe hian ei rawn chu melhin, Tawng thei pa, a ti a kei chu min en ve leh. Inpa ve hi mipa pawh hi ang lo. Engtin ngei duh theih zawk? tiin ei rawn nau pawm mek chu melh ram ram a. Chaw te kan ei kham a, kan eina te chu ka ti fai a. Ka pa ti ila ei rawn a pa in thla hnih khat chu i ai min kal tir mai rawh aw. College ah A tha zawng leh tha lo zawng a inthan tlat avangin a tih chu bawh zuiin ka ngaihdan leh ka tih tum a nih ve tho avangin ka nau ti ila ka pate fanu ka chhawr ta ringawt. In ka tih fai mawlh mawlh laiin Aaron chu inchung panna step ah lo chhuk thla pah hian a faifuk ang hlarh hlarh a, ka hmun phiah lai pawh ngaihsak lo lek hian ka lo en. Ka hmel hi chu a tha ni tiraw? Tia ka hmai bul lawka lo nuih sun sun takah chuan ka harh chhuak ve ta chauh. Awmsawn vat mai teh, ti hlarin min bih run chunga a lo kun lai awmah chuan ka nam pawp. Keimah zawk chu ka tawlh hnung a, mahse ka bawlhhlawh bawm dah chu ka ke hnung lam chuan a pal a, hnung lamah ka eu deuh awrh. Chumi rual chiah chuan ka hnung zangah Aaron chuan lo dawmin hnai zet hian kan in en a. Ka lung phu dup dup chu hriat ve hial ka ring. Nui deuh suk chung hian min siam rem a, bal hlei lo chu ka thawmhnaw hak te chu ka beng sek. Ka zam leh zah vang zawk a ni ka inti. Zak duh mah ta che. Hmeltha lakah hi chuan zam te awlsam em alawm. Aaron lah chuan a la ti zui a. Zak viau e ti lo chuan nui sun sun a min en tu chu rum fe mai hian ka melh nghek. Awle, engpawh chu ni se ka kal ange aw bawihte nu a ti a che hrutin ka dul chu lo dum a. A che dan teh thut avang chuan ka lo ding ngawi kar ringawt. Mawmi thu hi lo awih rawh aw bawihpui tiin a inla hrang a, kawngkhar pui lam pan chuan a kal phei nghal. Kei pawh ka thil tih lai chu tih chhunzawmin ka nupa room lam pan chuan ka phei ve ta nghal a. Ka nupa room chu ka tifai leh a, ka tifai rei phian. Inhnuai lamah chuan chhuk thla lehin choka lam pana ka kal lai chuan ka nute room lam atangin thawm a lo chhuak a, ka ding dat. Ka hresual emaw tiin ka ngaithla chiang a, mahse ka hresual hauh lo. Ka nu leh pa te room lam atangin a ni. Hetiang reng chuan min man vat mai ang. Fimkhur kan ngai a nia, i hria tiraw? Ka nu aw in a tih chuan hriatchian leh zual duhin room lam pan chuan ka phei hnai vat. Mipa aw in a, Ka hria, in hmun hi tih fel vat tum rawh. I fanu lah hian a hre thawi deuh nge? Zan mut hmunah zawhna ngah thin viau a nia. Mipa bawkin a tih chuan eng chungchang nge an sawi ang? Tunge mipa hi ni ang tih chuan ka rilru luah nghal a. Mami lah hian engmah lah hi hrethiam lo. A tan veka engkim hi ti ka ni. Aaron hi chhuak se engkim a dik vek mai ang. Hepa hian enge hriat teh reng ni, a chhuak duh lo reng reng. A pa lah hian a hmangaih si a, thil a tih zung zung theih lo a nih hi, tiin ka nu chuan a sawi a. Mak ti fe hian ka dinna ngaiah chuan ka ding khawng reng ringawt. Ka nu hi Aaron a nu dik tak a ni lo vem ni? Nu in hetiang rilru hi a put theih ka ring lo a ni. Ka hnung lam atanga ka dar rawn khawih tun awm chuan ka ngaihtuahna kal bing lai tak a lo ni nen ka phu deuh zuk. Ka hawi let a, ka en chuan Aaron hian min lo en ve reng chu niin. Ka hma lama room chu en ve zeuhin kei a ding ngawi ran chu min en leh a. Engei tih? a ti sup. Rang zeta ka nu te room lam chu enin mak tih leh a ngaihna hre lo tih hriat zeta min entu banah chuan kaiin choka lam pan chuan ka pheipui a. Kan lut fel awrh tihah Enge hriat, enge thleng? Lawm vak lo tih hriat deuh taka aw chhuah chung hian Aaron chuan a ti chhuak hmuk. Thaw chhuak ham ham chung hian, Engmah thleng a awm lo, tiin fridge chu hawngin tui bottle chu ka la chhuak a, ka in nghal khawlh khawlh. Min en reng chunga ka che zia, hmuh hmaih hlau ni awm taka ding khawng luah chu ka melh leh zeuh. A mitmeng atang chuan zawhna a nei tih ka hria. Mahse engtia sawi tur nge, engtin nge bul ka chen ang sawi dan tur ka hre mai lo. Enge thleng? A vawi thum nana tih leh takah chuan a hnung lam chu en zeuhin ka awm dan chu a hriatthiam loh hmel kher mai. Thutna chu pawt chhuak hmasa te tein ka thut thlak hnuah Aaron chu la ding ngawi kar. Thu ve phawt la tiin thutna chu ka mit mei zeuh. Engmah sawi buai lem lo chuan a lo thu ve mai a. A mit taka en chung chuan ka ngawi leh ren rawn phawt. Engtia bul tan tur nge ka hre thlawt lo va ni. Ka aw chu thian hmasa te te in, I nau pasal leh ka nu te hian tiin ka ngawi dat. Mit ti zim sun chung hian, Sawi la tiin min en run a. Englo in atang hian ka sawi hu phurh lutuk chu ka ngawi leh rih. Rin loh deuh hian amah zawk chuan in atangin chhuak turin min duh tih thu mi an sawi. Amah zawk chuan a ti nui suk a, mak ti fe hian ka en tawp. I la hre zel dawn. Chuan kei tih loh, he inchhungah hian tumah ring ngai suh. Kei chauh hi min ring la, ka thusawi chauh awih thin ang che. Thu tak deuh hian a ti a, sawi mai tur hre lo hian ka bu nghat ringawt. Chung ka tum leh chiah tihah choka lo lut mek ka nu ka hmu vang chuan ka ngawi leh a. Fridge chu hawngin ka nu chuan tui bottle a la chhuak a, a in khawlh khawlh. Awm ve reng mah ila, ka nu khawsa zia chuan kan awm ve lo ang mai hian min inngaihtir ka ti mai. Engmah sawi lo chuan choka atang chuan a chhuak a, mahse pen la hman lo. Lo hawi let leh in, Thingpui lo lawm ta che, inchungah min lo pe mai dawn nia, ka nu chuan tiin pen sawn leh mai chu tum a. Ka nu khawsa zia maksak lutuk leh an awmpui ang mai a, chutia ka hming pawh a min ko lova order deuh a thu min pe chu ka lawm lo lutuk. I chhawr lai, I sum hmanga i awmpui tura i lak emaw? I rawih angah i ngai ami? Ei rawn ding chhuakin ka nu lam hawi a nel awm lo zeta tih chuan ka lawm rilru viau. Ni dangah kha chuan ka thlavang a hauh khan ka nu nen an inkar a chhiat hlavin ka duh lo kha nia. Mahse tunah chuan Aaron chunga a rilru put hmang te ka hriat avangin Aaron-a'n ka thlavang a hauh pawh chu sawi buai tumna ka nei lo. A hminga ka mo te nih ve si chuan ka tir ve bawk ang chu ti a thle zeuhin kei chu min lo thlek a, nui zawng chung hian a ni lawm ni tiin hmel hlim sar hian min en a, ka rap tak zet. Vawi engzat a tam nge ka sawi ngai dawn? Ka nupui a nia, nangni tirh leh in tih peih loh te ti tura ka nei a ni lo. Chutia tirh kual tur te i duh chuan Engvangin nge i fanu pakhat zawk kha he inah hian i lo hruai luh mai lo vang ni? tiin ngeiawm deuh hian Aaron-a chu nui ta sup. Ka nu hmela thinrimna chu chawp leh chilhin a lang nghal. Engtin maw Lalmalsawm? ti vin chat hian Aaron-a chu rawn pan a. An pahnih chuan ka lo en deuh tawp. Ka sawi kha i hre lova maw, Pi Remsiam? Aaron-a'n a tih leh tak zelah phei chuan phawk zet hian an pahnihin an indinchilh chu ka en dun tawp. Ka mona inchhung ang em em a chhungkaw maksak hi ka hre ngai lo. Ni lo, an awm pawh ka ring lo. Mahse tunah hian enge ka hmuh tak hi? Nang naupang zak thei lo lutuk tia ka nu in Aaron ben mai tuma a kut a lek chhuak chu Aaron chuan a man sak chawp. Ka nu kut man sak thing deuh nawk chung hian I fapa i maw? I thisen zawmpui ka ni lo. Ka hmaah i kut lek chhuak ngai tawh sung che a ti chang bawlh a, ka ming phawk tawh ka tih teh reng nen. A ai nasa chuan ka ming phawk a ni. Chuan Aaron hi ka nu fapa dik tak ni lovin ka nu hi Aaron a nuhrawn tihna maw? Thil thleng vel chuan ka lu ti hai muai muai thei. Chutia ka ngaihtuahna ringawta ka chen lai chuan no tla keh ri chhuai ka hriat chuan ka harh chhuak zawk. Aaron hian ka nu chu a kut khing khat a banga lo rek betin ka nu chu ang chap chap mai. Harh chhuak thut a an lam chu pan vatin ka nu a reh behna banah chuan vuanin, Thla rawh Aaron tiin ka nu reh behna thlah tir tum chuan ka bei a. Mahse, lung tum zawh loh nawr sawn tum ang vel a ni, a che lawih ringawt. Ka nu lah chu thawchham tih hriat zet hian thawk tum ang hian a ang leh thin a. Aaron thla rawh a thi mai ang. I fa lo piang tur hi ngaihtuah la, tualthattu ka sawi zo hman lo. Ka nu a reh behna chu thlahin ka nu chu thu chhawp deuh niai mai. Ka nu khuh zui bawrh bawrh buaipui tuma ka kun chiah tihah tawk hauh suh ti hrawk hian a bul lawka vest chu hnek deuh pawp. Hnung lamah ka tawlh sawn rawk rawk a, tu a mah chu kan che sawn lo. Ka nu a hrawk dawma thu kun lap chu Aaron chuan en chhuk run hian, I huang chin hre rawh. Ka nu chanchin kam khat pawh i ka changa chhuak leh nih ngai chuan tia sawi zawm lovin ka lam chu lo hawi daih a. Ka awm dan a hmuh chuan insum tum tih hriat deuh taka chung lam hawiin thaw chu la deuh hawk. A chezia en mai loh chu awm dan tur leh tih tur pawh ka hre lo. Ka boruak hip hi a hrisel lo lu lai em a ni. Aaron chuan ka lam chu lo pan hmawk hmawkin ka lo en reng en reng ringawt. Dik tak chuan hetiang em em a Aaron thinrim hmel hi ka la hmu ngai lo. Ni lo, chu mai pawh ni lo. Hetianga mipa thinrim hmel hi ka la hmu ngai lo zawk. Ka bula lo thlen rualin ka kut chu lo vuan nghal a. A awm dan leh tun kan dinhmun nen chuan min khawih rualin ka phu deuh zuk. A mit meng sen rumah chuan inthiam lohna ni awm tak hi lang nghal a. Ka lo hmuh fo thin mipa a ve tak, sawiawm leh mawi pawh hre lo puitling lo tak, engtik lai pawh an nui sung reng thin. Thutak hun hre lo tia ka lo hauh fo thin kha anna pakhat te mah nei tawh lo. Tuna ka hmuh mek mipa hi chu pawisak nei lo, misual tak, zu in nasat lutuk avanga mit sen vek, engmah tih hreh nei lo ang mai hmuh hian ka hmu ka ti mai. Engmah sawi lo hian kan nupa room lam pan chuan min kai chho va. Kan nupa room kan luh rual chuan nghet zeta min kuah chung hian ka tihpalh tih te mai sawi hian ngawi rengin min kuah hlu hlu. A lungphu dat dat chu ka ngaithla kar a. Chutia rei tawk fang min kuah hnu chuan inla hrangin chiang zet hian min en a. Min en dan chu ka rilrua thil awm te hriat tum ni awm tak hian min en ka ti mai. Hnung lama min nawr dat datin khumah chuan min thut tir a. A awm dan chu hrethiam lo zet hian min ti ang ang chuan ka lo awm ve tawp. Chutah amah chu chhuatah chuan lo thu in kei khuma thu leh ani chhuata thu chu kan inchen deuh thaw reng. Ka mal chunga ka kut ka dah chu a kut lian leh lum vung vung chuan a lo hum hnan a. Ka mita min en reng chung hian Tihpalh, ka awm dan mawi lo zet mai, ka naute in a hmuh vang khan tiin ka dul puar ve tep tawh chu en vung vung. Chhan mai dan tur ka hre lova, ka lo en tawp lai chuan amah bawk chuan, Zawhna tam tak i nei tih ka hria tia ngawi leh datin. A sawi zawm tawh dawn lo emaw ka tih hnuah ka nu tia miten an hriat hi ka nu hrawn, ka nu luah lan tu nia tia sawi lai chuan a mitmeng inthlak danglam tan mek chu rum leh ul a. Min vawnna chu ka hmer ve salh. Chumi rual chiah chuan harh chhuak thut ni awm hrim hian a mit chu chhing vang vang. Rei lo ah lo meng leh in a mitmeng pawh zia awm ta deuh. Tawng leh tum chiah tih ah lo tawng khalh in, A tuk a tuk, engkim ka hria, ka ring che. Chuan i thinrimna in hneh tir tawh suh. Naute nen hian kan tan pa that tak i ni ngei ang tiin a thusawi tur chu ka lo sawi khalh a. A mitmeng rilru natna leh a nu chanchin sawi chhuah a hreh zia ka hmuhsak miau. Lo zawh luih chal emaw a rilru tina thar leh tur a lo sawi zui pui luam ka duh lo. Ka kut chu la kangin a hmui zawnah chuan a dah a, a fawp zui vang vang. A awmdan leh chezia kul lutuk leh dam zet chuan eng feelings emaw ni min neih tirin ka hria a, min en reng chung hian ka thlang sual lo che tih hi ka hria a ni, ka thiam lo va ni. Ni dangah chuan i ui re lai ka phawk che nih ngawt loh chuan a thleng tawh lo turah ngai ang a tih chuan Aaron Lalmalsawma sai lo, tunah a lo let leh chiah e ka rilru chuan ka ti sup. A sam buk laiah chuan ṭham sakin ka kek deuh nawk a, then deuh chak chak chung hian, Aiah a na Miriam, Lal Miriam a na nia tiin a rak deuh chat a, ka ner deuh sawk. Ka kehna pawh chu ka thlah ve mai bawk. Ka thlah rual rualin a ding chhuak vut a, a sam ka keh sakna pawr deuh fap chu tuai thuak thuak chung hian rum fe mai hian min en a, ka lo nuih thung. Lalmiriam, fate hmu tan kha thil kha tih fo loh tur aw, a ti ta bui bui a, min koh dan chu ka duh lo lutuk. Tiang khan min ko hauh suh aw Lalmalsawm, ti teuh hlar chungin ka ding chhuak ve nghal a. Nui vur vur a min en chung hian, Bawihte nu tia koh chauh kha mawi duh a, tiin mit ko a san zeuh. Lukham chu la lawkin ka vawm deuh pawp a, a lo la man chat zui leh nghal. Ka hming pangaiin min ko ve mai rawh, nghal lutuk mai, tiin ka melh rawm rawm a. Ka awm dan leh thinrim te chuan a ti lungawi zawk emaw tih tur ang hian a la nui vun vun zui. Miriam ka tih che in tiang khan min ko suh i tia. Ka hmingin min ko rawh i ti tho bawk sia. Engtia koh ngei duh tia ngawi tatin hre chhuak thut ni awm tak hian ngawi teh. Nang nu hi U tih belh turin min duh mi? a ti ta hmuk a, ka ner sawk. Nang aina letin ka upa zawk a, U tih belh te chu enge pawi viau na? I ain ka upa tho alawm tiin ka nui chhuak hak a. U tia min koh chu ka duh ni bik lo. Miriam ti ve law law mai sela, Lal a belh leh kher a, kha kha ka duh lo. Tum deuh bur chung hian min hnungchhawn deuh hmak a, a chezia naupang chhia zet avang chuan ka lo nui pat pat thung. A thawmhnaw dahna lam pan phei pawk pawk chung hian na zetin a thawmhnaw bawm chu hawng a, ka lo check chhuak deuh tlak tlak. Rei tawk fang ngawi renga kan awm hnu chuan lo hawi let vut chung hian, U tih belh tur chuan i duh tak tak a maw? tiin min en run a. U Miriam min tih chu ka rin loh em avangin ka lo bu nghat. Chutah tum vau chung bawk hian, A tha e, insiam rawh. Chaw kan ei chhuak dawn ti bul hmukin bathroom ah lut zui a. Khawiah nge chaw chu kan ei dawn reng reng ni? Zawhna ka zawh lahin a rul tawk lekin min chhang zel si a, hahthlak duh tak a ni. Motor chunga kan thut luh thleng chuan a tu amah kan tawng tawh lo. Vawiin kan boruak nen chaw ei chhuah chu chak viau lo mah ila, ka nu ka hmu peih lo. Ngawi reng chuan kan tlan chhuak a, ka en leh zeuh zeuh thin. Tum bur chung hian a hma lama en run a, biak ngam pawh ni lo. Kan hmaa motor tlan muang deuh ding leh deuh thut thut thin te chuan a thin an ti rim zual nge? Mawl hlawm lutuk, mit an nei ve lo vem maw ni? a ti leh hluk hluk thin a, ka thaw chhuak hak. Ka rilru chuan, Naupang mai ala nih hi hrethiam rawh, upa zawk i nih kha tiin hau mai lo tur chuan ka infuih nasa. Rei vak lo hnuah chuan kawngpui sir rem laiah chuan kan ding a. Kan hawi kual a, Kanan veng lam daih a ni. Hrethiam lo deuha Aaron ka en chuan min lo en ve in, U Lal Miriam chhuak ang le a ti deuh hmuk a, ka lo ner sawk. Nang pa hi tia ka sawi mek lai chuan amah zawk chu chhuak a, ka hma lama building lian zet atangin mipa pakhat lo chhuak nen chuan an inbe zawm zat. Lungawi vak lo chung chuan ka chhuak ve a, na zetin car kawngkhar chu ka khar nghal bur. Ka chezia naupang chhia lutuk chu ka hre leh hnuhnawh. Hei hi maw in nu chu? tia mipa Aaron lo be tupa kan lam pana lo kal pah chuan a ti lung lung a, lo nuih let ve sang chung hian a kut chu ka lo vawn sak ve a. I hmeltha hle mai, ti ru lut ang u hmiang tiin amah chu pen sawn ti tih nghal a, lo hawi let leh in Inthlahrung suh aw, hei in pa kawi pa hi ka nia, in inneih lai khan Delhi lamah in entirin kan kal ta daih sia a zia lo hle mai, ti ru lo lut ru ti zung zungin amah chu inchhung lamah chuan a lut zui a. Aaron min lo nghak reng tu chu en pawh ka en peih lo. Luhsan hmakin ani pawh ka hnungah chuan a lo lut ve a. Inchhung kan lut fel awrh tihah mipa rual khat nui hawk hawk ri leh hmeichhe thenkhat ina I over e tia kut inthlak ri chu ka hre hmasa ber. Ka awm duh lohna chi tak a ni bawk. Kan inzui lut min hmutu thenkhat te chuan kan lam pan chuan an lo kal hlawm a. Aaron nen chuan an inhre sa hlawm bawk aniang an inchibai te sap sap. Hei hi maw innu chu Lo ka rawh helamah hian i tha maw? tia min bia in min chibai ve hlawm a. Tha taka lo chhawn ve zelin ka lo chibai let ve zel a. Thutkhawmnah chuan kan thu hlawm a, Aaron chuan chhaih leh zeuh zeuh thin. Za hnekin an chhaih te lah chuan nupui nei ve vat ula a nawm zen hre mai ang. Zan mut hi lawm nuam ber tia a thian ten an chhaih a an fiam let zeuh chuan ka lo zak kher mai. Engmah thleng ngai hlei lo kha a thusawi avang chuan ka sa chhuak vek thei. Eirawng te chu ka bawlpui a, eirawn khawsa zia chu ka hua chi tak a ni. Ka hmelhriat ngai miah loh te bulah chu ei turin min hruai chhuak a, min ngaihsak zui miah lo va. Chutia khawsa chuan min ti lawm lo tak zet. In pa te ho hi chu hriatthiam an ngai a nia. A thiante zingah kan pa nen chiah hian nupui nei an nia. An thiante hian fiam tak te ah an nei a nih chu tiin thlai bai tur tifai pah hian Hmuaki chuan a ti zangkhai vah a. Ka chhang lo, ka lawm lo em a ni. Mahse ka nui thung. Aaron chu ka en leh zeuh zeuh thin a, a bula hmeichhe pakhat chuan kan thlen tir atang khan Aaron taksa hlatah a awm lo tih ila dik ang. Insi chial hian an thu dun a, chute chuan ka ngaihtuahna tibuaiin ka thinrim ṭun thei. Ka awm dan chu Hmuaki chuan hrethiam deuh nge Aaron-a te lam en zeuh pah hian, Lucy nih saw englo a nia, engtin nge ka sawi ang aw? tia a thil tih lai chu tih zawm lehin hre chak deuh hian a thusawi tur chu ka lo ngaichang ran thung. Sawi zawm lehin Aaron nen hian tet te changin an inzui chawt ti ila ka sawi sual lovang. Aaron-a US lama awm te khan kal ve ngenin a thla thlah dawn kha nuar asin tia nui hakin ka thil tih lai chawl meuh hian a thusawi tur chu ka lo ngaichang a. Mahse Aaron sawn eng thu nge sawi ni? Lungawi tak khan a awm chhunzawm ve leh mai a. He lama Aaron rawn haw tirh te khan awm ngaihna a hre lo. Aaron te in lamah a va kal reng ti ila dik ang. Aaron hi ngaina ve lutuk a tiin a nui hak hak. Aaron te awm dun chu enin ka ngaihtuahna hria ni awm tak hian Hmuaki bawk chuanin In pa hi a duh tih chu a awm danah sawn i hmu thei mai ang. Mahse maw Aaron hi ring rawh, a phatsan ngai lo vang che. Tete changa inkawm ho kan nia, kan inhre chiang ve tawk viau. Aaron a pui hi a hmel te hi tha reuh phian mai a. A pumrua te lah, tunlai tleirawl te leh nula thenkhat duh tur ang tawk lek hian a sang phian mai sia. Mahse ka sawi tak ang khan lungngai lo la. In pa hi mipa rinawm tak a nia, nang ti loh tumah A nunah hmeichhe seng lu nei lo va nia tiin a nui sei a. A thusawi te chu rin tur nge ni anga rin loh tur tih pawh ka hrethiam lo. Ni e Hmuak Hmuaki thusawi te hi a dik. Aaron hi mipa inkhai thli zaih leh tunlai hmeichhia te duh dan ang tawk lek hian a pumrua te lah hi tha phian a. Amah hi hmeltha vuk ni si lo hian a pa riau a. A zuna uai tawk te hi chu a nawm ngei pawh ka ring. Kan ti nak nak a, tlai dar nga leh chanve chu ni dawn ta reng. Khua pawh thim ti tih tawh. Aaron nen chuan kan thlen hnu changin kan la inbe lo ti ila ka sawi sual lo vang. Inchung lam an chhoh vek avangin Hmuaki nen chauh chuan choka ah chuan kan awm a. Nangmah ni lo awm hreh em? Dawrah ka va kal lawk ang aw tia ka chhanna nghak ka min en chuan E kal rawh kal rawh ka lo awm ang ka ti tha ve mai a. A kut chu sil sawk sawkin Engmah tih ngai a awm tawh lo aw. Eng nge hriata in pa pawh chu a va han at tak aw, ka rei lo vang aw. In pa te pawn lo chhuk chep tawh ang tiin choka atang chuan a chhuak zui a. Lawm lo zet hian ka phone chu phawrhin ka khawih ta ringawt. Ka bul lawka aw thian kharh ri ka hriat chuan ka hawi chhuak zawk. Lucy an tih nu khan min lo en reng chu niin. Chutia mi in min en reng chuan nuam hek lo, ka games khelh lai chu dahin Mamawi nei ami? ka ti zangkhai vah a, dik tak chuan Aaron bula awm dan te ngaihtuah kha chuan hetia biak pawh hi ka chak thlawt lo. Min chhang lova min en reng chung hian In pa ka sawi awmzia chu Aaron nen hian in innei puitling tak tak dawn lo. Nakin hnuah i rilru nat lutuk loh nan thil ka hrilh ang che. Aaron hi tun atang hian hlat dan zir rawh tiin a dar a san ak a. A bula fridge chu hawng zuiin tui bottle chu la chhuak a. Min hnung chhawn a kal chiah tihah chuan ka tawng chhuak ve nghal. I thurawn min peknaah chuan ka lawm hle mai. Mahse ka pasal hi ka ring tawk. Tu hmeichhe dang bulah mah min phatsan dawn lo. Nang i ni emaw sap nula hmeltha zet pawh ni se min phatsan dawn hauh lo. Inring tawk tak hian ka ti chhuak ve ta nghat. Lo inher ruai ruai hian thinrim mit mengling hlar a min en chung hian min lo pan hnai pak pak a. Ka thutna atang chuan ka lo en kar. Pawisak lah chu neih loh hmel em em mai leh nghal. Ka bula lo thlen rualin zu rim tak zet chu ka hre zawm zat a, hai rual lovin he nu hian zu in chiang zeta min en chung hian Engmawi sawi kha a ti seh chilh deuh nak a, dar san ve ak chung hian ka sawi chu i hriat chian kha tiin ka phone chu ka en san ta daih. Engah mah ka ngai hrep lo ve, a mi vo na ve hi a. Nang hi lo lang lo ni la chuan tunah te hian kan innei anga fa duhawm tak tak neiin kan hlim viau tawh ngei ang. Mahse nang senior tawh, pasal duh tawh. Mahse hmu zo si lo hian Rui lutuk remchangah lah in i lo mutpui a, tiin a nui chhuak hak. A thusawi chuan min ti thinrim ve tak zet. Mahse chhang zui duh lem loin ka phone chu ka hmer ngawt ngawt a, ka sa chhuak pup pup leh nghal. Hmeichhe tenawm. Mahse pawi lo. Tihian hmei i ni mai tia sawi leh chu ngaithei tawh bik lovin ka ding chhuak ve vat. Kan indinchilh ta ran mai. A mit meng en mai pawh hian a rui tih hai rual a ni lo. Zu rui sawi atan chuan a thusawi te khan min ti thinrim mah mah tawh bawk. Hmei dik tak zawk te chu tunge kan hre mai dawn lawm ni? Hmanah khan nang hi a duh lo che a, tunah lah a duh hek lo che. I rilrua thil awm te, i ngaihtuahna ang thil te kha a tak emaw tiin zel din kual vak suh. Eng mai ni lo. Kei chu a nupui ka nia, nang hi tu mawi nih ve a? ka ti let ve ta sak. Nang mi zak thei lo lutuk tia ka sama min keh chuan ka lo inring lo bawk nen. Min kehna ang ang chuan ka kalsawn hi ni hawt mai. Hetiang em em a chet chu ka lo ring miah lo. Ka kek let ve thei der lo lehnghal. Ka pum lam ve na ngai bawk nen ka awmdan chu hahthlak tak a ni. Dawhkana no an dah te chu ka hnawl thla a, ka duh vang pawh ni lo. A kawn zawngin min kek miau sia, ka invenna lamah dawhkana kan thil siam kan dah te chu ka ti tla rum rum. Eiah tia che thatin a tlu sawp niai a. Ka sama kehna vanga thur deuh bam chung chuan ka chul mam nghal thuak thuak bawk. Ka inhnit feih feih a, a kut atanga thi chhuak chu enin nem diai mai hian, Engmah kan inkarah awm lo asin tia inhnit hlap hlap chuan, Maw? ti hu hian ka en tawp. Pen ri hlawp hlawp ka hriat chuan ka hawi chhuak ve ta chauh. Aaron leh thiante chuan min lo en thap tawh chu niin. Aaron lah chu kan lam panin a lo kal mek bawk a, engtia rei ngen lo din tawh ang. Chhunzawm leh tur.